Beiseina neitu, ziaktu, Mira Siakmawi, Chapter 8, Last Chapter, Ngaithla leh ngu aw. Author note ngaithla hmasa lawk ila. Mala thawnthu kha ziah mek a ni tih kan sawi lawk ang a, chhiar lam ti mi vak lo leh chhiar lama harsatna nei ngaihthlak lama ṭan lo la tute ho khan rei lo te in lo nghah leh hlek a ngai dawn a. Tum anga kan awm thei loh thin avangin a hunah pawh ka zo thei lo va, hei kan la ziak ve bek bek a, eng pawh chu ni se a lo chhuah ngei dawn avangin rei lo te in lo nghah leh hlek chu a ngai dawn a nia. Malsawmsanga, Malsawi bawi bawi a tia a hming an phuatsak nen in intawn vat mai se ang. Mira Siakmawii. I bazar em ni? tia min kal phei pui te phei chuan ka ke pen a sak ṭalh a, Nu Marini lah chuan kan pahnih inkar a nghet taka kan kut inkai rial chu a hmuh hmaih lo tih ka hria. Nia, hei, tlai hmeh tur ka va lei a nih hi, inbang che em ni? a lo ti a. A hmelah chuan danglam han hmuh tur a awm lo, mahse ka awm chu a nuam thei thlawt lo. Aw, Bawihpuii ka rawn hruai haw nghal a, a tih chuan engmah a sawi lo. Gate a a lut chu kan zui lut a, Hahdam rawh, U Dino chuan ti mahse ka hahdam hlei thei der lo chu a nih hi. Nu Marini khan a hrethiam vek dawn a, an ina ka awm pawh a phal tawh hauh lovin ka ring. Ka lo pui ang che. Nu Marini rawngbâwl hnênah chuan inthlahrung takin ka va ti a, U Dino-a damdawi eiin a muhil a, a muthilh hma awmpui turin min ti bawk a, inhnuaiah pawh ka chhuk lawk thei loh phah. A nu chungchang ka sawi apiangin a ho emai min tihsan zel a, amah te thleng thleng khian ka ngei lek lek tawh. Sa kan siam dawn em mawni ka ti deuh a, Nu Marini'n a tih chuan mak ti deuh tak hian ka en. I thu thu ni mai alawm, mahse enga ti teh thut nge tiin ka zawt hram a. Kar laklawh ah hian mikhual kan nei a nih loh chuan sa kan hmeh ngai lo tih hre turin ka awm rei ve tawk tawh chuan ka hria. Ele, Mambawiah nen in inngaihzawn lawm nan mawle a ti chul a, ka inring hman lo lutuk chu ka chil ka hak lo chauh. Zahzelah ka khuh kharh kharh ringawt a, a thusawi chuan min chhawng tih piah lam a ni. Ekhai, mak i va tih hmel em em ve, amah zawk lah chuan a la ti tak ang deuh deuh a, ka zak lutuk hi khuk chem chem a, khuk ral daih ka van han chak teh lul em. Sahmeh chu i duh ve angem Bawihpui tiin nui deuh tha hian min la zawt let ta nghal a, ka tawng thei lo, ka hrawk hi hnawhtu an awm ang mai hian a awm a, a tawt vek a, ka hawina lam apiangah chuan Nu Marini nui hmel chu ka hmu zel ni mai hian ka hre tawh. Enga ni a rawn ti leh bauh a, Nu Marin ka ti ringawt a, a bak sawi belh tur ka hre tawh lo, ka thlan hi a chhuak dap dap a, ka mawng lah ni se a za mer mer a, ka lu te chu a hai muai muai te hian ka hre tawh leh nghal, a van han hrehawm tak. Vawksa hi kan siam ange aw, phur hmel zet a tiin fridge chu a hawng a, vawksa khai khat chu la chhuak nawlhin a la zai zui leh ta nghal a. A fapa nena kan inkawp a phal loh tur thu sawi ta se, tuna a awm dan ai mah hian min ṭhawng lo zawk mai thei. A awm dan hi ka rap ngawih ngawih a ni ber zawk e a. Heti hian a awm anga nakinah kan in atang hian chhuak rawh, ka fapa nena in inkawp hi engtik lai mahin ka phal ngai lovang te hi a rawn tih thut duh hmel ka ti. A awm dan hian ka ngaih pawh chu a ti tha lo a, ka thinphu lah chu a sawt ang euh euh a. A sawt chhuak nawlh ang tih te pawh chu ka hlau hlel lo ve. I nu Marin, ka koh rual chuan a rawn hawi vat a. A mak i ti lo em ni? Ka ti deuh tawl bawk. Eng chu maw a rawn ti ngei a, a ngeiawm ve chiang a nia. U Dino nena kan inngaizawng hi mawle. Zak deuh tak chung chuan ka sawi chhuak thei hram. Ka zak lutuk hi ka biang a sa vek a, ka alh hleuh hleuh ni mai te hian ka hria. A mak vak em ni? Bawia'n min hrilh vek tawh alawm. Min hrilh hun ka lo nghak reng a. Mahse, min hrilh tum mai hmel i pu si lo, a tih leh lek phei chuan ka va han meng phawk leh zual tawh tak em? Engtik laiin nge a lo hrilh che a? ka ti deuh hau. Ka at hmel ngawt ta ve ang. U Dino lah in engmah min hrilh bawk si lo va, zep loh chuan Nu Marini hi hrilh tumna ka la nei lo hrim hrim. Nizanah mawle a ti mai a, a nui var var a, sawi tur pawh ka hre tawh lo kei chu. Ka hmaah rawn dingin ka ban bulah chuan a rawn dawm a, a hmer vang vang bawk. I rilru tur chu ka hrethiam alawm Bawihi. I awm ang chiah hian i pazaua nen kan inngaihzawn thu ka chhungten an hriat khan ka awm ve a, ka hrethiam lutuk che ania. Engmah inkawp phal lohna ang kha ka nei lova, ka lawm viau zawk asin. Chuvang chuan ngaihṭha takin awm rawh. Fanu rawngbâwl thiam zet mai kan nei dawn tihna a nia a tih te hlei hlei chuan ka zahna chu an bo zo chuang lo. Za lo zeta nuih sak bak tih theih ka nei lo. Hlim reng rawh u a ti a, ka ban bul hmerin a kalsawn a. Ka lawm e han tih chi lah a ni bawk si lo. Teh reng mai tih ringawt ila ka zak thei lo dawnin ka inhre bawk si. Eng pawh chu ni se a phalna thlap ka nei tawh a, ka hlim tho tho e. Chu eina ah Pazawa chuan sa kan hmeh chhan Numarini chu a zawt a, ka hawi chhuak ngam tawh lo reng reng. Ka mal hmerin ka maimit chhing leh vak thin a, chutah Numarinin U Dino nena kan inkar a sawi ta chiah chu a reh nghal thap. Mahse a rei lo, Biaktluanga chawhmeh hak bawrh bawrh riin a zawm nghal a, thak ti lutuka hmai leh beng zawng zawng sen vekin a rawn hawi chhuak a. Ka bai siam lah chu hmarcha ka thlak tam zual ni tak a ni leh nghal a, a va han zia lo tak. A thak lutuk a rawn ti chhuak hawk a, chutah chiang fahran a hmai sen awp awp a min rawn en pah chuan. Ka u nen in inngaizawng a maw? Ring fahran hian an ti teh reng a nih kha. U Dino ka en a, nuih insum zetin min lo en reng bawk nen ka zahna hian vana tawng hial tawh ngeiin ka ring. Ka hrawk a sa thla vek, a va han thak em em ve a ti leh ringawt a. Kimkimin tui chu a lo pe vat a, no khat pawh a kham lo nia mawle. Rei lova U Dino chhungte hoin an hre kim hman vek a, an chhungkaw group message min chhiar tir phei chuan ka beng a sa nghal ṭawn ṭawn a. Kimkimi lah in min fiam zui nan tak a hmang zui bawk nen ka awm mai mai pawh hi enthlak ang mai niin ka inhre tawh. I zak ve na nge? Min kuahna ata awm hrangin amah hmachhawn zawng chuan ka thu a, ka khumah a vang zawnga muin a kiuin a innem khalh a, a phone a hmet pah mual mual bawk. Zak rual pawh ka ni tawh mi? a ti deuh dawt a, kei chu ka la zak ka tih chuan min rawn en vat. Engvang chuan maw? Zahna tur engmah awm lo a ti deuh sup a, a taksa hnaia min pawh tum chu duh loin ka lo chang ve tlat bawk. Ka room ah riah phet chu a tum tak tak a, chhuak tura ka tih pawhin a duh tlat lo. Chu eina a thil thleng te kha i zak ve lo tak tak em ni? Keimahni avang ringawtin sa kan hmeh a nia ka tih lai mek chuan kan puar a, a tha lawm a lo ti daih a, ka melh rum vak ringawt. I ninawm e nang chu ka tih chuan a nui deuh huk a. Ka ninawm lo, engmah zahthlak a awm hleinem, an la hriat vek tur tho a nia, an hriat mah leh zah chhung a rei lo a ni mai a, a ti awlsam et a, a thaw veng bik bawk si. I kum upat tawh vang mai a ka tih chuan nui chhuak hukin min rawn en a, enge ka lo ti bak hlar thung. Chuan engtin? A nuih insum hmel te chu a tha ropui si. I kum a upat tawh vang maiin i zak lo bik ka ti nawn leh zat. Chutah nuih insum zeta ka thutna lama rawn tawlh hrut hrut pah chuan hnai fahranah min rawn en a. A dik alawm, ka kum a upa tawh a, nupui pawh neih vat vat ka ngai tawh. A nih loh chuan ka tar mai dawn. Ka mitah tak chuan min en chung chuan a ti leh a. Leng tar mai rawh ka ti ta ringawt. Nui sukin ka hnar hmawrah chuan a rawn piai a. I ngaihtuah ho ve ropui sia, i rilru ama tawkah khan a lo hah ve em em bawk a. Tih theih te ka nei em ti thum supin ka bag samah a kut rawn rawlh lutin na lo te hian a rawn cham deuh salh a. Ka hre lo, ka zak hle a chu chu ni mai ka ti chhuak halh te chu a nui ti za nge mawni min nuih suk suk reng a. Hua chi lah chu a ni bawk si lo. Ka bialnu hi lo zak tawh suh se a ti dut dut a. Ka awm danah tih vak ngaihna a hre bik bawk si lo nen min kuah leh hlu hlu zel ringawt bawk. Mutna ah a taksa lum takin min ur ham ham a, mut chhuakin min zem chiai chiai a, ka ham zui bai bai a. Nui nghawr datin ka chhipah chuan a rawn fawp zui vawng vawng a. Tui deuhin mu rawh aw ti supin Min kuah nghet tha sauh sauh va, mang ramah chuan amah nen leng dun turin ka pil ta vang vang bawk. Dawrah an hre darh ta bawk nen a tu mai pawh chuan nui thain min en leh thin a, min fiam lo leh an sawi chhuak a, an chet ziat ten an ti lang thul. Kar eng emaw zah chu zak taka ka awm a ngai dawn a nih hi, theihnghilh mai tur hmel an pu bawk si lo. I hman tawh em? Kitchen ah a awri ka hria a, kei erawh ka hawi chhuak hman rih lo. Hman tep a ni mai ka ti ringawt a, ka duh ai hmain a rawn thleng a, ka inpeih fel hman meuh lo chu a ni. Eng ei la tih a? a ti a, a pen ri ka hriat rual deuh thaw chuan ka thil khawih lai chu chawi kang vatin ka inher a. Happy birthday! Nui sen sen a ka ti takah chuan ding datin a nui zui ve hawk a, a lo thleng hma lutuk a, bati pawh ka la chhi mumal hman lo va, a mawi loh phah vek. Birthday hla ka sak chhung zawngin lawm tih hriat zet mitmeng chuan min en reng a, ka sa zo bati a chhem hlum chu ka tukhumah rawn dawmin Ka lawm e Bawihpui tia phun supin ka hmuiah chuan a rawn fawp vawng vawng a. Cake chu ka cut sak a, ka siam sak ngei a ni bawk a, cake lam hi ka vawi khat khawihna a ni bawk nen tlaivar meuhin ka siam sak a, a tui a ngem phei chu ka hre lo. Eng nge an ka tih chuan a tui thu chu a rawn sawi a, ka pek bak ka zai sa chu rawn ei belh leh in amah pawh chuan min barh ve bawk a, engtikah nge kan inneih kum khatna cake kan cut ve ang le a ti ngei a, nui hak hak in Chutiang sawi a hun loh thu chu ka sawi a, kum sawmli ka tlin hma a kan inneih ngei ngei hi a ngai a nia, a nih loh chuan uluk zawkin fa kan siam thei lo palh ang a tih chuan a nakah ka sik zui vak. Ka uang lo a nia, ka tha chhum hma a inneih ngei ngei kan ngai a ti leh bauh va, inneih thu lam hla hi engmah ka sawipui duh ngai lo va, ka la naupang ve bawk nen Bakah ka beisei leh duh ang ngeiin ka chak ang ngei a, keima puala dawr hawn ve phawt ka rilruk a, amah tak phei chu ka la hrilh duh lo. Ka birthday a ni sia, eng nge min siam sak dawn? a ti leh. Ka cake siam chu tui a tiin a pir ve chhen a, min ti nui leh thin. Eng ngei duh a? tiin chem chu ka lek va va a. Ka duh ber min siam sak dawn nge? Keima'n eitur ka siam sak zawk ang che. I duh ber ka siam sak ang che, lo thu la, lo nghak rawh, ka ti a. Ka lo inbuatsaih sa vek avangin ka buaipui nghal zung zung a. A ni lah pek chuan ka thil siam laiin min lo tibuai ve chhen a. Ka kalna apiangah tangkai hawt si lovin a lo kal ve zel a, hauh pawhin awmzia nei lo. A tui loh vaih chuan i thiam lo a ni ang ka tih chuan a kut a phar kang deuh va a, inrawlhna engmah ka nei lo, ka fihlim. Nui hauh si lo chuan a ti zui hmiah leh nghal. Min lo tibuai tawh suh, ka ti zo chiah, ka banah rawn dawmin a lamah min pawt hnai a. Hei hi ka tiang a, naupang fel tak angin ka thu tawh ang ti supin ka hmuiah chuan a rawn fawp leh. Vawi khat dang rawn fawp lehin a duh tawk mai dawn emaw ka ti chu a uar tulh tulh a, nui hak hak chunga inthlah tura kan intih meuh chuan ka thil chhuan tui pawh a lo so kang tep zawk hial a ni. Khawi khawiah emaw min lenpui a, a birthday neitu zawk e ti lo chuan keimah hlir thil min lei a, strawberry tam tham zet min lei a, chumi hnuah naute lem min lei lehin couple t-shirt kan en dun bawk a. Bazar ah lah chuan a thawhpui te kan tawk a, kan awmna hmun pawh sawi sit set lovin kan thil lei vel chu an en kual a. Couple t-shirt an hmuh chuan mak ti khawpin an nui a, zahthlak ve tak chu a ni. Zan a nih chuan a ngai tein ka khumah kan mu dun leh vang vang tawh. Inkuah leh infawh te leh a dang dang pawh ti thin mah ila, ka duh lo chung min nawr lui ngai lo va, amah zawk a inla hrang hmasa ah chuan a tang ziah zel bawk. Nih tum te i nei ngai em? tiin min zawt a, ka tukhum samah chuan a chul hliau hliau bawk. A kha tawkin ka chalah chuan a rawn fawp leh ngawt zel thin. Hetia a pangtilum nghenga mut lum veng veng hi ngaiah ka nei tawh a, zana a bula ka mut loh chuan ka awm thiam tawh lo der chu a ni ber e. Ka tet lai chuan ka nei thin a, mahse tunah chuan han nih chak pawh ka nei tawh lo. Ka duh ber chu keima puala dawr hawn ve a, eitur siam a, mi tam tak duhzawng siam thiam kher lo mah ila, keimaha thiamna awm ve hi pho chhuah a, midang puar leh tlai taka siam duhna ka la nei reng a, ka ti a. I duh chu i ti thei ang, min ti a, kei ngei pawhin chu chu ka beisei thin a ni. Ka beisei a, Ka beiseia chu a neitu ka nih angin a hlawhtlinna ka kutah a innghat tih pawh chiang takin ka hria a ni. Keima puala dawr ka nei ve hunah chuan i dawr a chawl tur te pawh ka dawr a chawl turin ka thlem vek zel ang, ka ti fiam thu a, a lo nui nghawr dat dat. Ka dawr chawpin i dawrah ka rawn insuan lut mai ang, min thleng zo angem? a rawn ti ve leh a. Ka thleng zo che anga mahse rei chu a dawl lo vang che ka ti leh takah chuan ka nghawng hnuai lam hi a rawn hmer zauh va, ka zati chu ka tal deuh laih a. Chu chu remchangah lahin ka chungah chuan a rawn invawrh kai a, mitmeng chim awm zet mai hian min melh zui ralh bawk. Zanin chu thil dangdai deuh han tem chhin dawn ila, a mitmeng chim awm lutuk chu rei ka en ngam lo. Ngai lo mai rawh se ka mut a chhuak tawh tiin rizai hnuaiah chuan ka tawlh lut nghal vat a, nui hawk hawk a ka rizai sin lai chu rawn theh hlim nawlhin rizai chuan amah chawpin min kuah khawm ta hlun, tlanchhiat ngaihna pawh awm tawh lo. A la hma tho a, muangchangin aw a ti mauh mai sia, a chet zawm zel takah chuan ka hnar leh thei ta lo bawk. Ka nu te nen kan inbia a, U Dino nen kan inkar an hriat ve vek avangin nupa kan la ni lova, in khat a chen dun reng a tha lo tiin in luat tur thli thlai turin min ti a. Kan inkawp an rem tih loh ka hlauh tehlul nen min pawmpui a, U Dino hian ka hriat lova a lo han biak vek tawh vang zawk nge phei chu ka hre lo. Nu Marini ka hrilh chuan ani pawhin hrethiam takin a lo ngaihven ve tur thu chu a sawi a, U Dino pawh an college naupang zinpuia a chhuah vangin ni thum dawn lai chu kan inhmu tawh lo. Kar khat vel an cham dawn a, a kal peih lo kha phat mai a tum a, ka tih luih takah chuan a kal ve ta chauh bawk. Min rawn call mawlh mawlh reng a, buai laia ka lak hman loh phei chuan ninawm khawpin a rawn call a, message nen a chang kawp a, an kalna hmun apianga thlalak min rawn thawn zel a, ka hmuh ve chak ringin min rawn video call thul. Dawra ka awm lai tak phei chuan buai nen a ri ka lo hre ngai lo va, U Manuni phone atang bawkin kan inbe leh nge nge thin. Nu Marinin a thiannu te inhnuai ruak min hmuh sak hlauh a, a lo remchang bawk nen min enpui turin ka nu pawh a rawn chhuk thla a, tifel ngai tifel zung zungin bungrua em em dah tur a la awm lo bawk a, rei lovah luah theiin kan peih fel der a, ka awm chiah ka hma bak tawh. U Dino pawn chanchin a hriat ve leh min rawn be nghal a, ina a rawn haw thlen phei chuan biak a har chalh chalh khawp mai. Mahse, ka nu leh ka pa thu ka hnial ngam bik lo va, ka nu hriatah erawh keimah maia ka awm tur chu tunlaiah misual an tam chhuan lamin a sawi sek a, ka nu pawhin chhan ngaihna a hre tawh thin lo. I awm kher a ngai emaw ni le? a ti leh reuh a, a sawi zing lutuk chu ka khawngaih thin ang reng. Eng thil pawimah kan ti chuang lo va, duh leh a theih hram chuan kan riak dun tawh lo vang a, a ti leh thin. A chang leh ka nuih pui a, a chang leh kan inhnem leh ngawt zel. Kan in aiin ka rawn chuang kai tam dawn tlatin ka hria a tih chuan ka ngaihtuah chiang a, ni thei dawn hian ka hre lutuk a, a sawi fuh bawk nen ka nui kar kar reng a. Ka thawmhnaw tlem tal riah ve thin ila a tha ang te chu a ti leh pek a, a kum ngaihtuah a a thil lo ngaihtuah ve vak vak hi a naupang chhia ka ti. I ngaihtuahna lah hi a naupang chhia ve thei sia ka tih chuan a ni pawh a khi ve suk suk a, khum pakhat kan pahniha mutna leng awm se tih vel te a ngaihtuah a, a rawn sawi chhuak thul, ka hlimpui ta phian bawk. In chu ka luah hrang ve ta ngei a, ka nu in lo lam tul an nei bawk nen kar hnih dawn lai min awmpui hnuin a haw chho a, keimah chauh a awmna tur chuan a zau ve bawk nen room ah pawh riak lovin ka nu haw chho hnuah phei chuan thutthleng ah ka mu mai zel a, a awlsam viau zawk zel bawk a. Eng pawh chu ni se dawr hawn ve rawih tumin rilru ka siam fel a, ka pawisa khawl ang ang te chuan la daih dawn lo mahse, Tun atanga hma ka la lawk a nih loh chuan nakinah a inthuah hnih dawn lutuk a, tun atanga muang mara lo tih kha ka pa duh dan pawh a ni. Ka insiam mawlh mawlh laia ka phone ri chu ka chhang a, loudspeaker ah dahin U Dino-a kekawr lian zet chu thleh that sakin ka dah tha zui a. Nizanah a rawn riak a, zanah a meng rei bawk nen thaw a hai a, chaw pawh ei lovin college ah a kal ringawt bawk. I insiam zo tawh em ni? a rawn ti a. Ka zo chu ni mai, class i la zo tawh nge i la la lo zawk? tiin darthlalangah chuan ka in en zuai a. Ka la zo chiah zawk, Sarma vuana chawhma lak tur leh ka chawhnu lak tur kan inthleng a a tih chuan ka bag ah tur chu lah in bank account vel chu ka la chhuak a, ka thun nghal sawk sawk bawk. Min lo hruai lo mai la, taxi in ka lo kal mai ang ka tih chuan a hman thu sawi viau mah se a tan chhuah a rem loh takin tiin taxi a kal chu ka rawt lui a, chu pawh amah min call sak vek dawn tho a, chumi nghak chuan pawnah ka ding ran tawh. Ka dawr luah tur hi a thawhpui pa te ta a ni a, hmaichhanah amah biak ngei ka duh a, college lamah amah hmu mai turin min ti a, in lamah chuan U Dino khan Chhungkaw chungchangah a rem chiah lo na a awm a ti bawk nen ka hrethiam viau bawk. Bawihpui mawi ni? Ka chuanna taxi driver in a rawn tih chuan ka nih thu chu ka sawi vat a. E, i pasal nen hian kan inthian tha lutuk alawm, class kan kal ho reng thin a a tih chuan ka hrethiam lo tep. Pasal maw ka ti deuh hu a. Aw ni e, i pasal Dinsanga hi mawle a rawn tih chuan ka nui chep tak tak mawle, he pa han mak dan em em hi chu aw. Engtin nge i bulah lo sawi a, nui deuh tha a ka tih chuan i hming leh veng awmna min hrilh a, ka nupui a nia a ti che lawm. In inneih lai ka hre lo erawh a pawi tak tak a ni. Ka dam loh lai kha a ni ngei ngei ang a rawn tih leh phei chuan nuih pawh ka insum thei meuh lo. Tungei hming nui deuh thain ka ti ta nge nge. Laldinsanga han over theih dan em em hi chu aw a ti mah mah zel chu a ni. Mahniah pawh parcel ka hmingin a rawn thleng a, a rawn dah tupa lah khan ka pasal thawn angin a sawi ringawt tawh bawk a, kan hahthlak thin a nia. College kan thlen chuan naupang tam lutuk chuan ka mit an ti vai lek lek zawk a, khawi hmunah pawh hmuh tur an awm a, an ri chel chul bawk nen, kal ngai lohna a ni bawk nen ka awm thiam lo lek lek a ni. U Dino-a call in ka thlen tawh thu chu ka hrilh a, ka awmna a lo awm tlat tura min hrilhin kan inbiakna kan ti tawp a, keia pawh chu ka dinna ah tak nghet taka dingin ka hawi kual ringawt. A college chu a lianin naupang pawh an tam tih a hriat a, hmel inang lo tak tak leh nalh tak tak te pawh hmuh tur an awm kat nuk bawk. I mit a tla nge? a ti ri ah chuan ka hawi sawn vat, ka hmaah chuan a lo ding a, zingah khan a thawmhnaw hak tur hnawh sak mah ila tuna a ha ka hmuh hian a inhmeh ka ti zual. An tam lutuk a, melh tur ber pawh ka hre hleinem le ka ti ringawt, a hawi kual a, gate ah te chuan lut leh chhuak motor thlengin an intawk zut zut reng mai a ni. Lu hai chawlhna tham chu an tling alawm, kal ila ni a sa ropui si a tih chuan ka bu nghat a, an department lamah kan inzui phei a, naupang kan hmuh amah hria apiang chuan an wish a, amah lah chuan chhang ta nge pawh chu a ti ta chuang lo. An room ah min luhpui a, min lo chibai sap sap hlawm a, a thianpa ber chu min kawh hmuhin room te parents te rawn kal chang a inhmuh nana an hmanah chuan coffee in in kan titi a, kan duh dan leh ngaihdan zawng zawng te kan sawi fel nghal vek bawk. Nakinah dawr vel ka khawih kual hunah pawh ama chhungte ni awm takin rawn sawi buai an tum chuan chumi hun atana lehkha hmuh tur leh Chhan dan tur te nen lam chuan min hrilh sa vek a, eng emaw tak chhungkaw lamah buaina an nei a nih ka ring a, ka ngaih erawh chu a tha zan lo. Chu erawh a hrethiam tih hriat zetin hlau lo turin leh buaina laka ta ka fihlim tur thu min hrilh a, rin ngam a nih thu U Dinoa'n rawn sawi lo phei sela chu ka inhnuk dawk thei mai ang. Class an nei tawh lo vangin ka rualin a haw dawn a. An HOD hmuh leh lawk a ngaih avangin pawnah ka lo nghak a, kan piah lawka student awm te tawng leh nak nak thin chuan ka beng a luh viau zel a, ka hming te an lam chhuak leh nawlh thinin ka hre nghe nghe. Kei chu Sardino nen hian an inneih ka ring lo, pakhat tawng ri chu chiang takin ka hria a. Ka awm hnai uai tih an hre lo chu a ni phawt ang a, engvang chuan maw? Aw, Miss Hluzuali nen an inhnim hnai em a, bakah a ngaihzawng a nih avang hian an innei dawn tihna a ni kher lo va, aw ngai bawk khan a ti leh zat zat. Miss Hluzuali pawn an innei dawn lo a ti, pakhat chuan a ti ri ka hre leh. Hluzuali a tih chu ka hre tawh ngei a, ka bengah pawh a hming hi chu a mikhual teh chiam lo. In mak e, sawi vak vak tawh su, duh leh an innei anga kan lo buaina tur pawh awm lo, an nun alawm, kan sawi hian eng hlawkna mah kan nei dawn chuang lo. Pakhat chuan reh thap laiin a rawn ti ve leh a, ka mi nghah a lo chhuak ta bawk nen kan inzui phei a, student lo ding khawm thap ho pawh chuan min lo en duh ngang mai. Sir, i haw tawh dawn elaw? an lo ti sap sap a. Nia, class ka nei tawh lo va, in lamah tih tur ka nei a tiin a chhang a. A nih bai bai aw an tih sap sap pawh chuan chhang ta lem lo chuan ka banah min kaiin step ah chuan min chhoh pui a, hnuai lam ka hawi thla chu kan kalna lamah chuan dak vahin an rawn hawi chho a, ka nui deuh sak bawk. Ka ril a cham leh cham loh min zawh chuan in thlen vat ka duh thu ka hrilh a, naupang ho thusawiah khan ngaihtuah loh tum nasa viau mah ila ka zel din leh chiam thin. Hluzuali i tih nen khan in inkarah eng nge awm a? In kan thlen hnu chuan ka ti ta nge nge, ka rilru ah chuan a awm reng a, ka zawt lo anih chuan zanah ka mu thei dawn lo. Engmah awm lo, awlsam zet hian min chhang a. Anih chuan naupang ho khan engvangin nge a awm ang maia an sawi si ka tih leh takah chuan min rawn en a. Eng thu nge an lo sawi a tiin min rawn pan hnai vat. Miss Hluzuali nen in inhnim hnaih thu an sawi a, bakah kha nu khan kan inneih dawn loh thu te khang naupang ho bulah khan a lo sawi aniang an sawi ri ka hria a ka tih chuan ka ban bul ve ve ah rawn dawmin Hluzuali nen kan inkarah engmah awm lo, thawk ho mai kan ni a, a bak engmah awm lo, engpawh lo sawi mah se awi loh tur aw a ti dam thlup. An tana tangkai lo hi dawt nena inpawlh hian duh duh an sawi thin a, hetiang hi ka ti thei lo, thinrim ru teuhin ka ti chhuak halh a. An duh chuan an sawi thei alawm, a ni lo zia hretu kan awm chhung chuan a daih rei dawn chuang lo, a ti ve sup. Nang pawh hian i zir lo hrim hrim aniang ka tih chuan eng nge tih pah chuan a nui huk a, an nel mah mah lutuk che a, khatiang tur pawh kha a ni lo. An nel danah che khan ramri an rawn kan tlat ka ti leh hmiah. Nui suk suk a ka sam chu rawn chulin ka biangah chuan a rawn piai a. Ka zirlai te an ni a, a ngai alawm. Bakah nangmah chauh hi ka duh tho che a tih lai mek chuan i chiang chiah maw ka lo ti vat a. A buk deuh nghut hnu chuan he khawvela hmeichhe awm zawng zawng zingah hian Lalhmangaihsangi Bawihpuii tia kan koh duat chiah hi ka melh a ni. Ka duh che a, thlan i ni bawk a, ka hmangaih bawk che, tia mawi zet maia nuiin ka hmuiah chuan a fawp zui vawng vawng a. Kan nun hlimna chu hlim leh zualnaah rawn inthlakin kan inhmangaihna pawn par a chhuah zel a, a chhuah zel ang a, a tawp thei ngai lo vang. Beisei rawh, i beiseina chu a neitu i nih ang ngeiin a hlawhtlinna chu i kutah a innghat a, a tum ram a thleng thei lo a nih pawhin suangtuah rawh. A thiang alawm, i suangtuahna ah chuan engmah thei lo leh thiang lo a awm lo. Beiseina in a thlen phak loh chin pawh suangtuahna chuan a thleng pha vek. Tum la, nei la, suangtuah rawh, beisei la, a neitu ni rawh. I ta neih thiam pauh leh i hlim anga awm lo pawh suangtuahna leh thu hmanga an din thei a nih chuan i beiseina kha engvang tehlulin nge a neitu chuan i din chhuah theih lo ang ni? Beiseina neitu i ni tih hre reng la, beisei chung zela neitu chan chang chung zelin suangtuahna nen a par mawi tak chu vul chhuah tir ve ta che. A tawp ta.